Awle, chibai leh vek ule, tun tumah hian Jail a Rosanga RS a Pathian hla chiah a sa tawh dawn a, gospel a sa tawh dawn lo a ni tih te kan han hre thar leh a. Hei Pu Malsawma photography U Sawmtea channel kal tlangin tah chuan hei video call hmangin an han sawi a, an ti chiang ta a ni. Engpawh ni se in ngaithla teh ang. Tichuanin, ngaw rawh, hei hla thar hi rawn dah leh ta, i channel ah in dah tawh rawh, tun mi kha ka ngaihthlak kha i channel zawk niin ka hria. Aw, tun mi kha chu ka channel ah ka rawn dah chhuak a maw? Umm. Aw. Chuan. Eng chuanin ka channel ah ka rawn channel ka rawn dah chhuak ang. Umm. Hei Hmania. tunah ka tia engpawh kan la chhun zel anga RS nen hian helaiah USA footage tam tak nei sela tia kan tih dun thei lai hian kan in Enge amah rock and roll lo tui bawk nen keimah rock and roll lo tui ve bawk nen hian ka in mil khawp mai maw? Chungah chuan kan han ti chho zel ang a, ama channel ah zel hian a awm tawh ang. A chhan chu amah artist a nih angin ama channel hi awm se ka duh a, ka channel a awm reng kha kei chu keimah chuan ka duh tawk a, ama channel hlirah hianin kan tih tihpui rawng zawng zawng hi amah lut vek se ka duh maw? Rawn insiam chhe vak vak suh RS kha ka record vek a nia. A nih chuanin hei thla khat lai a la cham dawn tho a, i album daih lo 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 ti teh u. A pui dawn e. Mahse gospel rock hi vang reuh lutuk a maw? Keimah hianin ka phuah chawp chho ve mai zel. Ka phuah chawp han tih a, Phuah chawp han tih. Ka phuah chho ve deuh mai zel a. Tin hei tunah pawh project thar kan nei leh mek e. Keimah phuah ngei mai gospel rock and roll turin maw. Chuan chu demo rawn siam a, tah hian kei music eng em mawi ang tih kha a zin a zin hlaiin tunin Maryland lamah an zin leh dawn a, an va concert leh dawn a maw. Hetah pawh hian hei love song a sak tawh lo mai lai Lucky nen khan an an bei leng a, Mar chu Pathian a awmpui ang, eng hla pawh sa sela Pathian a ropui zel ang. A nih chuanin RS lawk hei Mizoram mipuiin ka hei thla ka la lak lawh sia kan hrilte nen khan hei tia kan thla kan inlak hi chuan kan vlog mai zel a maw a awlsam lutuk hian video call a nia hei tuna mi hi maw hei kan vlog mai a ni a awlsam lutuk chuan Zawhna ka zawt duh che, mipui tam takin an hre duh dawn a, tunah hianin love song concert tur ang chi khan i chhuk thla si a, ti mai ang. Eng program in nge kal dawn tak tih laiah hi gospel ah khan. Aw ka program kha chu a ngai vek a, mahse love song concert tur ang khan ka kal ta a, mahse ka program kha chu a la ngai vek a, mahse ka hla sak kha a dang a ni mai. Tawina. Kedean a love song nia milo beisei kan la kan program kal leh tur te kan kalna leh tur te pawhin milo beisei ru mai thei a amaherawh chu ka khan a kinah i ka kan sawi leh mai thin a maw khanin e i tak loh chuan tia khanin ramtiam lam panin dance move chu vang tawh khawp mai. A har viau ang han lampui I bula sam chiam sei chu. te kha a awm chhung chuan lungngai reh reh suh. A dik a dik chiah lungngai tur awm lo. Lungngai tur lungngai Nia miah lo. Pathianin nia hei ka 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 kan phu nge nen kan mamawh tawh a tih chu pawisa pawh min pe ve zel mai. Dollar sang khat te chu maw a min an ngah lutuk. A dik chiah a dik chiah. Ngaw rawh a tir lam hi ngaithla leh lawk teh ang. Ka cut thui mah mah a ni. Khami thawm kha ka hre tlat. Han sawi lawk han sawi lawk teh u. Nia hei gospel lamah a lut nghet tak tak tawh dawn a, a tan chuan a har ve ni chu maw chhungkaw indawngtu ber a nia, nu leh pa u leh nau ten sum an lo awm khan amah ber khan en a nih avang khan a tan chuan gospel a han luh tawp khan sum leh pai a maw a lo nat chuan a har ve ni, lak sawn ka sual kan ti chu a ni chuang si lo a, mahrawh chu hei a tum nghet ta bur mai a, a lawm a chhan chu helai a CBUSA Nu ho inkhawmpui ah khan an hruai a, tah khan fu chiang lo maw kha dollar 10,000 an request a maw? E khai. Mahse hei ka ti thei tawh lo a ti tlat mai a, a pui. Ropui khawp mai, ropui tak a ni. Dollar 10,000. India sing Singriat sanga, singriat sanga vel. Bon a nia, bon a nia. An request miang miang ma ania vawi vawi eng emaw zat an ti kai chho zel a ti khan mahse an lilam a nih ber chu fu chiang lo pawh chu an lilam an lilam a ni ber mai an han up chho zel a mahse a cancel ta vek ta a ni chu maw a ropui khawp mai chu chu. Amah kha ka lo zawt ve lawk RS a kha. Aw sawn rawh. Tak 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 a ni em tih hi confirm a ngai, thil te a sawi chauh ni loin. Aw tak tak a ni e. Aw e hei a ropui hle mai. Mahse nichina ka sawi ang deuh khanin umm Samsei lian zawk bula awm ai hian Samsei te zawk bula awm hi nuam i ti tlat mai a. Aw kan intiat chiah lo. Kan intiat chiah. An sawm ang tawk pawhin ang chiah. Ang chiah hei, an sawm ang pawhin ang chiah. Ki ka intawm thei. An dar pek thleng ka intawm thei. An dar pek. Te pawh ka tawm tawh. Thil te te inah hian i awm dawn a mi? Awm dawn lo e, zanin ah hian zanin tang ka riak chhuak leh tawh ang. Umm, in hla record Hei tunah chu mahni kan music video a kan music video te kan tih kan shooting neih vel avang khanin ih haw tlai vel hi a inthlahrun awm thei sia ka tah ka riak nghal ta maw. Umm. Awle, ka ti chin ah khan ka han ti tawp lawk teh ang. Aw, hei Comment hi a tha hlawm khawp mai a, a thenin an ui em em a, love song an sa tawh lo tur hi a then chuan an lawmpui em em a, umm thenkhat chuanin tikha chuanin mahni inchhungah pawh ah woofer ah te ring tak takin RS a hla hi kan play ngam tawh ang ten han tia, awmzia chuan Entirna nu leh pa te khuahkhirhna hnuaia awm thalai tam tak te khanin an nu leh pa te kohhran mi tak an lo nih phei chuanin khatiang ang love song han play vak vak ang chi te khan lo inthlahrung thin a, a awm em em a ni. Nimahsela chuang mite pawh chuanin ah inthlahrung miah lovin tiang khan kan play thei tawh dawn ni ten han tia ropui khawp mai. Tichuan ni e dollar 10,000 hi India pawisa chuanin cheng singriat leh sanga bawr vel kha a ni a. Tikhan fuh chiang lo maw kha umm an sawi ang khanin an li lam a umm an li lam kan ti dawn nge tiang khan an han ti sang zel a amaherawh chu a resa hianin a hnawl a ni a ropui hle mai a chu mai ni lova sum leh pai tam tak Ih love song a sak avanga dollar eng emaw zat zu hlawh chhuah leh theihna tur ang chi a kha heta a awm chhung hianin a tawng nasa dawn tih hi chiang em em mai a. Tin thil pek a zawng te ni emaw ah love song sa tura request na te khatiang ang kha hmun hrang hrangah khanin a nei nuk a ni. Nimahsela chung zawng zawnga chu a chan ngam a, a nuai chuang Fe niang, khang kha Pathian avangin a hnawl ngam ta a nih chu a ropui khawp mai a. Tichuan a hma deuh khanin love song hi ka sa tawh dawn lo ve, Pathian hla chiah ka sa tawh dawn e a rawn ti kha a ni a. Amaherawh chu Pathianin tiang hian a hun tak zawk a hun tak zawka kha a ruat sak a kei chuan kan ngai a. A chhan chu dik taka sawi chuan hei eizawnna chu eizawnna a ni a, chhungkua mihring A, khawvela kan cham chhung chuanin mamawh tam tak kan nei a, khawvel changkanna leh hmasawn zelah hianin mamawh tam tak kha kan nei ve a ni. Chung ang thil te chu Pathianin min pek kha a duh a, min pek theihna tur chuan kan thawh chhuah kha a ngai a, chumi kan va thawh chhuahna kawnga chu a niah chuan lengzem hlasak te kha a lo ni ta a ni. Kha kha sual a ni lem lo a, love song hi sual a ni lem lo a ni. Tah chuan Amaherawh chu sual ni lem lo a kha, enga ti nge kar hi kan bithliah deuh tlat thin, ramri kan kham thin kan tih chuanin thenkhat chuan chawhpawlh te kan ti a, thenkhat chuanin a dik thei lo a ni rawngbawlna nen chuan tih te khangah khanin nia ih love song sak avanga kan nun a chhiat phah emaw ruihhlo lama kan tlan emaw khatiang te nih kha chuanin thil dik lo ah kei chuan ka ngai a, amaherawh chu hetianga hei RS-a te anga eizawn nana an hmang a. Ih thinlung tak tak a kha an nun chhungril tak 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 a kha Pathian tan an hlan a, an din ngheh pui tlat kha chuanin kei chuanin engmah a puina ah ka ngai, a puiah ka ngai lem lo a ni. Marawh chu ni e, a thangmawi te zawng rawh u tia Bible vekin rawn kan bawl dawn a nih chuan miten kan nunah ei. an hmuh theihna tur atanah khanin khatiang kalsan te pawh kha a lo ngai ve fo thin a, tirhkoh pawla'n a han ti deuh duang a, ih i unau tlukna tur anih chuan saih loh te tih ang khan maw kan rawngbawlna tur ber te khan ina khang kha keimahni ah chuan va pawi engah mah va ngai lo mah ila RS-a pawh hianin engah vak a ngai lo ang rawngbawlna nen hian amaherawh chu mi tam tak hnena a rawngbâwl tur a nih avang khan thalai zawka kha ni maiin kei chuan kan ngai a. Tichuan ah kha eizawnna sum tam tak a thawh chhuahna hmuna kha tunah chuanin a kalsan a lo ngai ta a. Pathianin ih miten an hriat hle theihna turin lengzem hmangin tih hianin an ih chawi kang ta phawt a. Tichuan. Pu Tommy-a, Tommy El Pachuau, hmang khanin hla tha tak mai khatiang hianin a larpuina tur a rawn pe ta a. Chutiang bawk chuanin Gospel-ah hian Pathian hian a hausa a, Pu Tommy-a ang chiah a RS-a hian a invawrh lehna tur te, a larpui leh zel tur ang chi te hi a pe leh em em ang tih ka ring tlat a ni. Tin, amah ngei ngei pawh hi hei Mizoram a awm chhung kha chuan hla ka phuah ngai lova te tia hla phuah mi a nih loh zia te pawh a sawi a ni. Amaherawh chu tunah hian kan han ngaihthlak tawi te ah khan America zu awm chhung hianin Pathian hla dawng a ni. Tichuan Pathian hla chu a rawn phuah ta a, chungte pawh chuan rawn ti chhuak dawn a ni. Kha love song a sak lai kha chuanin ih hla phuah lam kha a lang lutuk lo. Amaherawh chu Tiang hianin Pathian a thlang a, Pathianin a pei pung nghal ah kei chuan kan ngai a. Chutiang chiah chuan amah lo, amah kal tlang vek pawh hianin a hlasak tur a hi pe zel ang. Tin, mi dang dang hmang pawhin a hlasak tur hi a rawn chhuah zel ka ring a ni. Chutiang chiah chuan sum tam tak tuna a kalsan aia tam hi Pathian hian amah thlanna zawn atang hianin a pe leh tho ang tih ka ring tlat a ni. Tichuan, ka sawi leh tal duh pakhat chu eizawn nan an hmang a, Khal Ghost eh love song an sak lai khan sum tam tak a thawh chhuak a, kha sum tam tak a thawh chhuah hmang khan mi chanhai te leh ih pachhia te tanpui ngai te a tanpui a, chutiang chuan rethei bakberh te te ti mai ang khang dinhmun phet ho te kha RS-a hian a tanpui nasa em em mai a ni. Chumi hmang chuan rawng a bawl a ni. A petu kha a chiang em em mai a ni. Chuvang chuan eng nge sual a nihna a awm lem lo a ni. Mahse, thenkhat chuanin Pathian hla i sak chuan mi a harsa te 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 chan chanchhe zawk te leh harsatna ruama awm maw khati ang baihvai tak tak te kha i tanpui thei tawh lovang a te an rawn ti a, fans te thahnem ngaihna atangin mahse kan Pathian hi hausa ka tih tawh kha. Kha a tanpui theihna aia nasa mah khanin Pathian hianin midangte tanpuina tur hi a pe leh ngei ngei ang. Malsawmna in a vur ang tih ka ring tlat a ni tih lai te kha kan sawi ve bawrh bawrh a nih chu. Tichuan Pathian a thlang hi a thlang sual lo turah kei chuan ka ngai a. Umm. Tin, thalai tam takin he RS-a hi kan entawn a ti mai ang, min hip em em a. Chuan tuna Pathian hla chiah sa tura Gospel lama an zuang lut leh tura hi thalai tam tak min hnuk lut tel ang tih ka ring tlat a. Chuvang chuanin Mizo thalai te tan chuanin a pawimawh tak zet a ni tih lai te kha kan sawi ve leh ni sela thiam ang tawkin. Tichuan damna hriselna tha changa Pathian tana Theih tawp chuan hma lam pan zel turin duhsakna pawh kan hlan a ni. Tichuan he video bik ah hi hei video call kha nia ka play tluan dawn lo a, in lo en tawh mai thei a, in lo la en lo a nih chuanin Malsawma photography channel ah khan in lo en ta ula tha in ka hria. Umm awle tichuan Ahh Lalchhawnkima comment hmang hianin tawp kan khar teh ang. RS-a chu ka va han ngaisang em vele, Pathianin a ensan ngai lovang. RS-a tang sauh sauh rawh Pathianin a tanpui em em ang che, Pathianin a hruai zel ang che a rawn ti a, amah thlangtute hi Pathian hianin a tithlawn ngai lo va ni. Umm, a ropui khawp mai. Tichuan, duhthlanna tur pawh hre lo. Dinhmun phet leh tuilai rapa awm te hianin RS-a tuna a tih mek hi kein kan nunah thu tam tak a sawi ang a, chu chuanin khawvel ropuina sum tam tak aiin Pathian thlan duhna kha min neih tir ang. Min motivate ang tih kha ka ring tlat a, chuvang chuan hei ringawt pawh hi kei ka lo lawm ve em em mai a ni. Awle, engpawh ni sela ah Pathian in a ropui puan chhuah nana hmang zel turin duhsakna kan hlan a, a lar vang lai taka A ngaihsan em em sai lova hnung zuia hetianga Pathian a thlang hi a ti sual lovang tih kan ring tlat a ni. Min lo thlir a, min lo ngaihthlak sak a, kan lawm lutuk e.